ole M story channel a kalolom le chewa min la subscribe lo ten khonga ya min lo subscribe le turin karon som le chewa ti chuan ngai na min lo ti ve chuan like le comment mol kha min lo ar sak sham turin karon som le chewani e bible chang toite karon chiarang e she twal tu tan chuan ni zong hi a thalo veka thinlung hlim mi ero chuan ruaya thereng mai ani ChHINGKHUAL di ZIAKTU ZONUNSANGI an pu tu chuan phur takin chaukalama asaka vel in entir tum chuan anin pompeya kalom ve na em pakha chu boitia lo pian chorwal khan kachung ko nei chun kapa hian min tui thlar mai karin te reng nen tupa mela mu cha chu alim berbera tanga min mangai pui em a ke thei domina domani ber ke hian kanan boy chwar noi le chaw ngoi tur min ti chaka min ti loma kapa ne na hian ashan pa takin kanu thi nu tang khan lom thu kala soi lawa hunrem chang ma sabera lom thu kala shilang ka fa pa wang tal po hian zanria kan ei lai mek chuan khochung information mai ka tangin thu pui mo an ron puanga mate wangai thla chiang te kapain min ti chuan ka choi lai tho sanin lei ka pui lama chon ka ngai thla thlathar ni tang veng chak lama company thar hong turan om thu le naktu ka tang company hon thar tura narwa ka dil thei ti te ni ashe chiang du tan VC house lampan mai tur ti tenen lamani bok kan kho a mi mal taka company hong an la om lo wangin kan kho tan chon thil tharani thalai tam tak na mu zo lova leipui le lo siama e zong an om pha a kan kho thingtlang kho te reu te a company thar siam an ron om don chuan thalai tam tak tan lo lama e zona ngai to lo bokang avati zia don tak Alex lian sang puya POV sang mam tiamin ko pa min lo hui zeu na lam chu kar chunga tang chon ka thlek phaya kan office ko ta ka champa zora maloding chu ka mungal zat ama ang bokin ahlim le sang to amel ka mo piang in hlim lo mela put ngai po ka shelo a o om ka ti kar chunga tang chon chuak watin ka pan phei ngal wata kan va in mukhat ve ti pa chon ka kwa ngala mu thei ni miao to heklo I pa sum don na in kola tang hian biak ki har tal to a min fiam deuh ti chuan min changa biak ka har tal kher lo nia ti supin kan kawa engkim tlak to chuan a boy thei khop mai ka ti le a taka champa thudanga lai chuan sum don na zawi tum ti ka lo sia a chumi chungchang vel hriat chen tuma lo kal kania thu tak fe chuan ati a tiro kholai soyai chuan ka office lama kan soi don nia tia ka som na chu bunga ta min chan rol chuan kan in zui luta kanung lama kal ka champa chuan ilal hle mai a chibayan lo buk sap chia anom veo lo mo ati po chu chang lo chuan ka khisuk ka ngoi liam sana anom em na po ka shelo baka hetianga lal tak anga ka chan ten min mu hi ka du wak lawa nom lo ka ti anin kil toi phang ti ka lau thin chu wanga tun nuwa chan kom wak ta lo po ka ni sofa a kan thut fel nu chuan sangmam englawania sum don na I zauna mun tur kha khoi khwangi kha zora ma chon lo ti ngal thwain then tlang ania sha chen du dawi nei ti na mi nge an khunula jok fiam ze upa chon ka ti a nula lam pang ani te ulo mai alo ti ngal wat aku thum chu a mui zona da pa chon anui hwa a tak takina narwa ki nei watom sia dil ve ka du de urwa she chiang turin karon pan top che atili a amela chon min be sei zia tar lang veu bok a thalom kalau ti don ya hadam deuin om photte a shimshimin I thona ma sa khanga tinge ti chuan ka zot le ngal to pa ka ban san dai ka pe vak to lawa ti ringot chuan min changa a soi zui chak vak lem lawa ni ti om da na tang chuan a shet veo zo zui zel chi po ani pon ka shilem lo ti pa ka buk nga chuan thlathar ni nia ka han zo mang ka ti le ngala izom hun min ror jilla chaudun dan te po om mai thesin ati le ta ka chuan tlinga a in pom het le ngal mi ati atong ka matang chuan ka she ngal zat fiam deuh zeu pa chuan I pe re lo chuan a bai thlak don ania o ka ti chuan khalama kha chuan lungai du su ka ban phal ringe moni thu tak fi chuan ati le a nui deuh suk pa chuan a that chu ti sep chuan ka chang wat ani chana izara na zon boy ngai lovin hlotling takin ka ho pha don ani hi lim deuh sang chuan ti in a thut na tang chuan a tho ngal vuta aho mai tiang mai me a chen le chen in kara lom thu in chil wak wak a tul lo ka ti ve thei to ka ni hi ka lo ti wat chen pasang ma hi zong ka tan hian I om lawang ti hi awa lo om em tia chol deuh datin
kava ho phei photange atile a coffee emo thingpui tal in turin la chel khomwang ve ri mai la aman mo mel to ema wang chuan ka chel zui du tabik lo kasum don na zauna tur muna ka thiam pa lo thok ve tur chu ka phur veu mai chuti rwal chuan akhomi te mi zia kala hre chiang lo lutuk chuan min ti zam ro ve tung thei te te tanga thingtlang nun la tem lo ka ni wangin an zeizia ero zir ve veu chu ka ngai mai thei bok kapin dan chung ka lu chuan connect tai chu potholin khuma chuan ka thu wanga ama bok kha ka ngai to chhuaka kumtam liam to ma se ka thei hil thei kat lo asak ming po ka sher lo ChHINGKHUAL la nu kha athiang hlim na hon sak ma saber tu ka nitlat amit meng dum kal mai te asam dum hlar te amui no tak mai te kha ka mit thla chuan a cham veng veng mai zong zong thin mai la a chan chin hre zui tur om mia lo hian mak min ti tir zual ani ka ton nu tang khan ka thin lunga mei chedang hian leng to lo kabial nu ni tuma mei che chelo tak tak min betu om ma se ka ngai ven zui lem lo wang hian ril rona in ti na tum to kan lo om thin bok nen hadam hi chu har ve thin hei wang pakhat hi nia khopui nun tlan sana thingtlang lama sum don na zo karil ruk tak ni ani na taka chuan kha mei cha bok khan kanun hi min thlak dang lam saka beiseina nei chungin kei Alex lian sang poya hian engtik nia emo chuan ka ton le ngei karing chu hun chu ka nga ni hri tlat nizan lama kan khovi si information mai ka tanga an pon kha kapa in kan nu fatana a thatarin wangin voin lama bo zui ve turin min ti a hlo po be tham lo kan nu fatan chuan kan mamo lo liam po a phushu nge yang ma se kan shon ero in min phur pui vak lem lo a chan po ka lo thling ani chuan leipui lama ama chawa a tho ngai dona a pe lo lokin min soi nom sak vaka in lam na ni lo pon lam na rim shim hi chu min phur pui ngai lowa enga ma ka ngai sak lem lo tun ma tanga ati dan thina ni wangin din mun har sa kan nu fine om lo ila chuan he na hi ka dil boy kher po ka ring lo ma se ka fa patan hian ka dil ngai miau sia documents ken ngai zong zong le form fill up sa chu file pola chuan khung tha thlapin ka chil zuya ka bek atura chuan ka khung lut ngal zat ka sam thur lutuk boy chor noi po chu ka khui thaman to lo boitian min ngen ma kalwat wata hole wat ka du zo ka ma se hetiang thur bembu ma kal chu arbo ma tanga no chwa hlim hlol emu min ti palang dar thalang ma ka sam ka bok mol mol lai chuan amut na khoma tanga ron thu chuak lol chuan anu daisy pari ang e ka fa pa chuan a biang dom mewa min thlek vung vung chung chuan a ti rewa mak ka ti zok ang ren pangpar ming teng tin nge hriat ni lipstick in noi mol mol pa chuan boite daisy par chu i mu to em ni ka ti chuan mana apu nen savatam deuh omna kan kala apu in pangpar moi deuh min hua daisy paratia avara amoi lutuk anu nang po i moi lutuka daisy nen inin ang kati ati ve nia nia daisy par apu nena an ron hon teu tum kha ala hria ni don hi kei ang lo takin shed reng na anei thalu tuk hi mak kati tel tel tin ka fa pamita hian ka lo moi viaw ani che kang chu chuan in rin tok na tam tak min pek pha bok boite ani anu hian enge ka lo hunang che kati le chuan men deuh pur ngal ti ti chuan ka kal ve du ati bung muk ka shwai thei lo tur thu ni zana khan thatta ka chilpun a hre thiam lo deuh chu ni minute khatlek po kabula om lo chuan adu lo bur mai boxia kanushon le kapa le puilama an kal dei boxia muan sanga bula ka fa pa hi da ringutila ka ngaya ngam thei boxi lo taka nizan lama usoma lo leng khanin ikal don chuan jason na chu kalo omanga ti takha mole a in thlashon om viau na in ka kalna tur le dam doin a in nai tho boka re ni don lo boka ka ti boy le nge nge chu angai don ani hi boite apa soma bula lo om mai ta che ka zo ve le ka lo hroyang che o tia ka shil chuan yes anu tin phur tak chuan amun na tangin a tho chuak ngala apon sin lai te chu angai ven to lo apal nok noka khati khan om chiam zel thin lo tur ka ti kha ka ti na po a hre chang to lo apa soma ming soi rik to chuan a phur sar ngal zel ka fa pa hi adwa thiam em boka enge mo hi a le reng bok nen a in tiam to angin ni zan lama po bola lo ken saka boitia tan chuan ngei nat lo chi ni lo boitia ka siam zo meu chuan dar somrik nan minute som panga che lo om to dil na form thelu tan tam phei chuan ni sa hnoya in tarpa nga renga ngai om sia vathen vat vatangai to kongka kalfilin man mo deuh ti ti chuan
damdoin lama ka fapa da ma saktum chuan kan chuak nga la damdoin kan thleng triap tia usoma phone in ka shil loka apum sa thlap khania damdoin ko ta ka lo changang cheu tin min chang zui bok damdoin twal zola ka fapa nen min murwal chuan nui sangin abana lo vei lo lawa man mo zeta in kai phei hlop hlopin abul kan thleng ngal vat tunge local hi kanau ti do tem ni ka fapa zona kun nyam pa abiangai pai sak zeu pa chona lo ti ngal war apa som ibula kom char char don ania o anu so ta kalanga ya ka fapa chan phur tak chona chang ngal zat thu I o ya anu ingai wanga I tra lo chuan thil te te kan ti don ya ati chuan akut ka von na chu a phet thlangal zata apa som bula chuan rang tak chuan a petek phei ngala kangai mi alawang thil te te chu ti to ang ati ngal et Jason ka shil che kha thu oi tur khatiang khan I pasoma tur et chin su iti boy ve kang ti chon ka zil ngal sat no pang dan lom kaning lawanya in thla sung chin te su kabula om reng theise ka ti jok ka in thla shon lo nan usoma chon lo ti thwaya ma se om reng theise ati chan ero ka she thiam tamya lo ngai to zui lem lo chuan ani usom ati boy che chuan lo hau she lo la atle lo chuan phone in min ron she ngal vat don ya ani ka kalsan mayang cheu ka man mo to a ka ti ta ka chuan usoma po chuan ifa pa chu lo ngai to su ka om hi iril rukap nan te lo mangange ril ru hadam de in vakal ro thling ngei turin du sakna ka hlan bok chen ya zang khai thak chuan min chang let vat ani kalom tak zet I om lawang ti ka hlau tranpui ngai nia chuan kan nu fain ti thei kan nei chuan kan tranpui ve nge nge ang che ti supin man mo tak chuan damdoin chak tlang sang bera building thar omna lampan chuan kakal zui ngala amel en po sak zol him ti shiat ngoi ngoi la thar thatak mai kama concrete building chong ni chu ka pan pheya akot tuk verzona chuan kan kho thalai kumtling zong zong deuh tho chu anin tlare moti tur khopin anin tlar khat puta thingtlang khotero te a po thalai heti zat na duwa in chu hi an om karing ngai lo kan nu te hun lai kha chuan na hian a zong zok thin khan ya tuna velem na ruak chete po kanin chu lui luya KM graduate time po na ruak oma pian ka hriat thei china anyam emo asang emo ka fapatan tin ka dil ve ngai ni hi ka huna thlen chuan na ruak dil na form ka fill up sa le document poi motor chin ho chu ka da na file chop chuanin ka thelut ngala Jason anu chu itin ka bai sei pui chenia o amun thu jinga mi kan vi si puzau puya chona lo ti ngal te to pa thingtlang khwa anga hi chuan thil lian tham reng reng ti turan om hi chuan khutlang shwai tu te hriat puina ne nga ya amuna an thu tangai tel thin bok min lo biak na chu chang vatin tlin po ka ring lo ke ai thiam tak tak an tama ka lo ti vat aminga min lo be se puina tong kam te chu alom om ka ti ma se he khwa hian kutna thok le khathiam tam tak an om ve no ka in be se sang viau lo chutin ti ma ta che kan khwa nang anga degree nei sang hi an wang viau mai thesin athi le chuan china engti wal kan bik lawanya nui zui sen sen chung chuan ka changa ani puzau pui tile in engti ka nge kan na dil na result thi a hriat theyang le ti chuan ka zot le a naktuk lama he mun nei tu ni bok sumdon na nei tu ni bok hi aizola tang aron chho chuan heng in dil na zong zong hi a en dik lenga atuk vela chuan a hriat thei mayang tin min changa ani chu tia chang zui sepin ka fapa dam doin lama lam thlatur chuan ka kalsan zuya he khwa sumdon na ron din tu chu a hausa hle tia hriat ngal maya engmi nge ni ang le mi pange me chha ti thleng chuan ka hre chiang chak reu ma se chung tiang thil vel han zo de ulom kha kata na moi cha si lawa mi pa lo ni a be sei ni anga min ngai ka hlau damdoin chung ka lu chuan usoma room omna ka pan ngala ka thlen chuan ka ma kong khar chu ka kek chun zom ngal zat usoma min mural chuan Jason kong khara ding hi kan lu tir du ngem fiam thu deuh ti ti pa chuan alo ti wara nui se chung chuan min lo lu tir wat mai te ka ti a ka fapain ka o a hriat rual chuan rang takin aron petek phei ngal vat bok apasom khongain anu khalu tir sham la trap deuh trep chuan apasoma kamis tlanga theile theilowa soi hlak hlak pa chuan ati a boite ipasoma na fiam mai mai chani hi fiam thu a ta lo tur a pa lo lutuk tingal thuain adin na tang chuan kapom ngal wata thutna lo om lampan chuan ka lu pui ngal wat bok kan thut fel nu chuan usoma chuan katna dil chanchin te chu min zo deuh lawma
ka shil ve maya ani po chuan min be sei pui viaw ani mel I lo tin chuan kan lom nga lang ka tum sak vekang che atia a in huam viaw bok khuate tlai lam to bok nen in lam e rong bol tu ni ta reng reng chu ho zui ngal mai tum chuan boitia kai pa chuan ka ding ngala usom voin awangin ka lom lu tukania kan va ho phei ngal mayang in lama ti tur neu neu te a om ve bok nen ka ti chuan zan lama arem le lo len phei ka tum don ya ti chuan min chang ngal vata I pe thu ni mai lom ti le in lam pan chuan kan chwa san ngala e rong ka bol mol mol lai chuan kanu le pa le pui kal po an lo thleng ti kailon an ron pen chhawrala an tong lung lung ri tang chuan ka she ngal zat ka tu pa duat jason apu ka lo hon ya thil te te ka lo hon che in chunga an ron lu ral chuan ka pa chuan ati lung lunga sitting room a thut na tanga tlan phei tok tok in apu ipte pui tlang chu phak le phak lo chuan a ban hal thora khoi min mu wat ro apu amela hlimna zong zong lang chuak chuan apu mi ta en ran chung chuan ati a jason ipu kha chawang hadam tir phot ro ka lo ti wat kanu shon phur chu ka hlan sak ngal thwai bok khatin lo ti thin su ka tu pa nei chuna ni hi tia ka pa chuan min lo khakin ipa hi zong in jason a hi aduat swalang ti lo om kanu shon chuan a lo ti zui sep chutin ti reng reng su ani lo tu ka nei hlei nem nga nge ka duat lo te lu lang ti chuan a chang le ta oi in pu tu khan chau kalama wa in duat te u ti hlukina kal san zuya an pu tu chuan chau kalama chuan anin zui phei ve zat bok keipon a duat swalang ti mol ka hlau tumu ma sak ber te chu mangayana an ti hi ka pa hian atakin ati chiang viau mai Alex lian sang puya POV zin tura ka in siam mol mol lai chuan mama thom novel chu ka khung fel to a ima mo tur dang ho ka she thiam mai bik si lawa kalpain kan dora khan ilo koi mai don ya ka bek ken tur chunga thom no khung mol mol pa chuan kanu chuan ati a ka chana po ngak lawa chek tlak tlak le in I thom no min khung tir ho hi awat lem ve I cham chen tur sha si lawa ka khung bel don ania ti le ka thom no bom om na lam pan tum ngal zat chuan tho arwal ti ti a amak e mai du tok te tia ka soi rwal chuan a ke pen chu top deuh chot lung nur khaya min en chung chuan ipa ang mai thom no tlem te te hi in jin chwa do na piang in kinga in thuin du lu tuk mai sai lo lu lian ti hi in pu zo le lu tuka a ti deuh luk azin tur ai zok ma hian a buai zok a hian a tang thina min ngai to awang ani ti po ka sia a tong kam ero ngai no be lo ma se a ril ruat luang em em a adin na ka pa pan phei chuan min ngai to le lu tu ka ni kha hei tu na mi po ka ti chuan ka ngoi dat ka din na bul mai a thut thlenga ka er suitcase bag chu khai kangin ka thlek wala ka noya za trep zok a ti dan thin ni ma se er suitcase po a ang lo lam ma ni lukhamata na la an no par ang mai ani leng le leng lawa no lui ti sha zet chuan apong ola ka soi ai tam kanu hian lo no le chiam to ni ti ka ring thiam ngala heti chungpon ken bel tir min la tum chu nia em thin hiana kapa thom no ni zok ta se chuan an ti taw ve ve le tong chu kapa ang lo takin ka hriat lo der sak le mai angai don ani hi kada thlak rwal chuan ka suitcase ende uvung vung chuan ka khisuk kanu thil ka hrilang che ti pa chuan a dara chuan ka ko ngala makti mel dewa min thlek en deuh ha chuan enge ni ta soiwat ro a thi le chuan mi pa chuan mamo kan nei tam lo tuna mi po hi atam ma ma ka ha che man teu lo mai ril ru ti bai du su jang khai tak chuan ka ti a beidon mel zet chuan ipa siar hi nia engma hi in ti pui theilo ni hi nual de ura ya ti le chuan mamo ka nei chuan phone mangin ka ron hril zel don che lom lungnur mel min mu lo te zin tur ka ni hi lim takin min thla zok don lom ni ka ti le ta ka chuan kanu mel ngoi de ngai chu hlim sang chona in thlak ngala ani I thlen vele min ron hril watang che chuan ni tin min ron bezia la min thei hil mia su a ti le chuan khovela min mangai tu le ka mangai em hi engtin nge ka thei hil theyang ka lo ti thwai ka konga min ko pa chuan kan fa pa nei chuni ni a ka ngai to che ni ti ni o shat ka duang I thei hil vai tinon le in ka khabe mul toy zeu chung chuan nui sang in ka bongat kanu mela chuan min ngai ngala ni ti ka man vet unaw dang ka nei si lawa ka om lo chuan an khwa har thei lu tuk ti ka sia ma se ka pa hian iti mang ang mai me ti thina wang hian min ngai na ti lang lo mai thin zo ka adara ka ko na lak thlak pa chuan
tuk chuan ei vatila kal thwai zok ro I thian pa po lo thleng tep toang ati chuan kapa jing exer la lo ho to mi kalo ti hala ipa te chu tuk chuan siam lai na lo thleng ve mayang akal na rei to e mai aron ho ko nga te tlak du te ni lo chuan ati deu du a chuak zui ngala kapa mi zia soi chu dik viau mi tong du ve takania ral khata tangpon bia se pan ngal nul nul duang chi khania aril ru halai pon mi zong zong hi lim sang ina bithei emoti mai tur khopin lim lo mela mu ngai hau lo ke lo ang takin mi biang biak vela hi chuan kanin chhun lo na lam takani thian tha te bak lo chu ka bezen zen lo boka he wang hi nya office lama kan mi chor hawin min nel lei theilo kanel om lo ani che kang chu ma se ka swal hau lo mangai na ero adong song tu zirin ka nga thung tuk chuan kan nei lai mek chuan ka pa le ka thiam pa zora ma chu in chung lam pan chuan an ronin zui lu ta kan tuk chuan ei na lama ka thiam pa ron phei chuan nudi te in mel chat lai ka ron nang ani mo ati a mai maya kan mel chat lai nang fu hi van nei in ti zok ro kan mi ma sa te nan dam rei don ti kha ila e lo chuan lo e ve ngal nge nge la thang ti in kanu chuan a som zui ngala dokan kil tu ma ka pa lo phei mek po chuan ni e zawa inudi te somang che khan ila e lo ani chuan lo e ve nga lo lo ro ati a e chak deu si zaksi in thlashung deu reu chung chuan patluang a chi do na mi kalkonga ka e mayang ka ti dewa ban deu chur chuan ati a za tak tak po ka ring lo engma ka soi lo wangin a in thlashung ani ka ring jok ma ka thutna tanga le hoin ron ei mai mai te khatia za le in thlashun kwal ve kha ngai lo kan rei mai mai khati ta ka chuan ani le za po don lovin ka e mai nyang chu ti pa chuan kabula chuan ron in thol ngal zata zawa in ang chen ngai la in thlashung lo khan e cheu tur a in thlashun lau tak chuan ka pa chuan lo ti a kanu po chuan chu tiang bok chuan lo ti ve in e pa chuan an ti ti zui lo ma kanu sei subai tu e ti zia chu cham chi lovin kabula thu chuan a e mol mol pa chuan a soya kanu mela po a in chuangin a in ti thei ti sha thei kabula thu ero chuan soi fu a in ti le mai meng chu o ti chu ka ngai to ve bok tuk chuan te ka nei kham chuan thingpui sen hang an in le te te a thingpui sen hang ti vel hi ke chuan ka ngai nat ve lem lo wangin nimbu tui ka in mai thin e in reng reng pai ti nom tu ni boka a hrisel bok kapa in kanau ke na ron thlek zeu pa chuan tluang takin hankal ula na in tho tak tak huna ero sum lama hlok na ai ma in midang te ta na mal som na thlen tu ni tum zo kang cheu thingtlang khola ding tir te an lania enge mo chena an na thoda na an zai hoi vak lem lo mai thei hriat thiam na nen zol do takin thopui ula helaya in khosak dan nen a in ang lo bokanga an khosak min zelin khosak thiam vein tum don ya mama shereng ro bulchan to chuan a top thlenga thatta ka hlen tur ati dap dapa bungat chuan ka lo chang kama zo na thu ka thiam pa ka en rwal chuan alo ngai thla uluk na samai nuya ti za zok mit khap nya lo chuan ka pa chu alo en rana no pang thu oi tak ang mai ani kanu chuan ron soi vele in zawa I thiam pa hi lo fui na sang che midang laka chuan atong kam hi abung muk muk thin sia nang azia hre chiang ber tuinia I lo ngai ven ze langai don ania ti siam siamin nudi te khalam kha chu lo ngai to su ka omlom min mel zeu pa chuan atia ka lo mel deuh khai thung ani fui kher chu ka ngai ka ring lo ama zo khi fui angai zo khia lang kanu thu soi chu min fiam nan amang le shim shim bokanga kan bung ro te kar nunga kan hlan fel nu chuan driver si ta chuan ka thulut ngala ka thiam pa po ka bul cha lo thulut ve nga zat motor ka ti nun ral chuan ani mama tluang deuin in hankal don ya pon lama tanga min ron thlek deuh ha chuan kanu chuan a ron ti lang langa ka pa po chuan chanchin kanin shil zel don ya aron ti ve zui boka ole tia chang deuh lowin then tlang kholam pan chuan kan tan chuak zui ngala tlan chuat lim lo ta tangin kabulami chu ati ti ngal char chara sangmam kanom na tur khwa chuan aramwa na tur mun tha deuh deuh a om an tia local to ho ka thian ten an soya sakhi nu tharlam deuh deuh po mu tura om an ti thlen tuk vela ramwa ve chu achak om khop mai kabula thu chuan phur takin atia te te tanga ramwak ngai lo kani tia she ve reng sia kumsom pariat kani laya kapi te lawa ka kalbak kha ram ti ang reng vela hen kalakal lo ama en zeu pa chuan ramwak tura kal kan ni lo hi na thok tura kal kan ya
baga kan thlen tu ka chuan na dil na form thelu sa ho kha en felangai do na ti tura tam lutuk kan pahni chau kan ni box si ka ti chuan a thalom ti chuan min chang ve mai bok boss bereni ti tlat te chuan kan hial lo mai nyang chu fiam thu ti ti deuh pa ti chuan boss tin min kau khel su ka lo ti zui zat tu na ka shil tur che hi chu I phur veu mai the ni a ti le chuan a eng chu mo ka ti a thu tak fia min en pa ran chuan o an khoi nu thloi mel thale chelo de wan nei ti te khai lo she ve lo mi a ti a she thei mai box ya mo ke ai main a zir chan vek to hlomania karin ka ma kong chu en ranin a ho e mai chelo ti vela lo boy a mel po mungot si lo mi soi wanga lo phur cham zel ka boy ve pe lo ka ti chu lo chang le in I chiang che mo a ti le sham ngoi mai mai te nang ang ka ni lo ka ti zui sep ama la chu ala nui ang deu dewa a she thei mai box ya mo ke ai mai na zir chan vek to hlomania karin ka ma kong chu en ranin a ho e mai chelo ti vela lo boy a mel po mungot si lo mi soi wanga lo phur cham zel ka boy ve pe lo ka ti chu lo chang le in I chiang che mo a ti le sham ngoi mai mai te nang ang ka ni lo ka lo ti zui sep ama la chu ala nui ang deu dewa ka nui za ve lo ka thin lungin zona nei tat to lom chu chu ka thiam pa hian a she ve lo ni che kang chu a thoveng hal hal e mai chu tianga kong thui em ani lo boka rei tak kan tlan hu chuan darlia an khothleng chu kan luta in lo om ma saber ko ta te chuan arpuin no lo shwai dia de te chu motor chunga tang chuan ka hmuwa ka thiam pa ero amu hil ta da ya amu tuile tuka kai thopo a in thlasun om thlen huna har ve mai ka ring bok in tam takan tlan nei zela kong sira te chuan no pang an lo pon tawa a then mu ngai lo mu ang mai min lo thlir dau dawa a khwa chu a in tam jok chu a bang dap le a chunga rangwa ni deuh vek a sam type in ero ala tam vak lo ani ka ring mu thei china panga vel chu ka mu to a khwa shim shim chu anom don hi khopui motor tam tak konga in no lui lui ang kha om ve lawa du to kin atlan theya borak la chu awap deuh chura ma se khli thodam diai te chon khopui ngai na min ti bo vekin ka sia kanom na building tur lampan chuan kan tlan chawa kan tlan pel tak chia khadam doi na ni ka ring ma se tlang sang zo ka hian da dai om zo kan ya dam lo te tan po a hrisel zo ka nga ti te chu karil ro chon ka ngai to zui neu newa zik mar trol trol pa chuan kan thleng der ani mo phak deuh chel chual chuan kabula thu chuan ati a thleng ani hi rin ain kan thleng ma khop mai ka ti chuan motor nunga kan bung ro da ho so karon keng lu tange ati rwal chuan motor kong khar hong hal zatin a chuak zui ngala building chung a fel fa in bung ro om sa te chu ani na tur dik tak ang mai in a in rem fel thlupa ka du thu sa mang cha ni boy ai chuan mol mang tak fel thlar hi ka du da na ni reng reng bok ka thiam pa ron pen lut phei thau thau chu lo bia in lo in ti fai masala building hi kan en kwal masale te te nge ka ti chu lo chang in ole ka rei lawang karon en pui vat don chenya tin in bol tur chuan in room lam chopana a chong ni na lam pan tum chuan akal po na tur chu ka zong kwala ka zon kwal wang wang nuwa pon lam kai lon thing zai manga an do hi ka fa mu a ka pan phei ngala ka lon chwa meu chuan karin ai da in building chong ni na hi alo nom ti ka shenghal thlang lam thlak dal na an da na lam pan thla in ka dinga ka om na tang chuan an kho thleng zong zong chu mu theya tle mina lang te deuh ti mai lo chu tlang shing hul le van bo ruak thiang kak mai te chuan lunga ti leng vong vong mai thlang lam ro ma tang te chuan thin ka din na tang chuan min ron chem her hera ni lenga motor in khal nen min chok viau mai mi ching wang wanga bo ruak hi blutin zoi muanga thok chwa pa chuan ka mi thla kha mai chemel kha lo lang le ngala asak ming pu ka sha lo kha eng tin tak nun mang je lang mo ka mu le ngai ani chuan ngai dam dil ka du a achunga khan ka ti dik lo tak zet ti po ka sha roi thei thil hi chuan at na min thlen sak thin ti thlengin khamizana tang khan ka zir chwa pha hialani amoi na khan tun thlengin min la fana ka thei hil thei lo karil ru le thin lung chuan ka zong reng thin khoilai ru na chuan om ni mo he wang khwa ange hian tong le hlawila chuan ChHINGKHUAL run ka ti du nge yang champa ka in bol zawanya ron ti vero le in noi lam batang chuan ka champa chuan ron ti lang lang ka lo chuke ti chuan ka chang ve mai ka om na lai chu dai no min om zel du viau mai la ka bal lu tuk tlat kong tlanin lei khuin min ura
metal ro ta ni lo bok nen inti fai nge ngai ka inti fai zon hu chuan zan ria ei turin an khovi si te in lampan chuan motorin kanin zui chuak ngala kongpui kan po thlak rual chuan kan ma mi panau pangle anu ni om tak cholam zonga ron kal ka mu chuan ka motor brake chu karap top chiang hle mai lai de win kan ti top veleng o mi ti ang de win lai de wa an top hianin anexi a nga lel om ve thina min lo ngai thlak sak tu zong zong chunga kalom em e